Awle, kan channel ah kan lo lawm leh vek cheu a. Vawiin hi August ni 11, 2024, Pathianni a ni a. Hei kan hriat danin nizan August ni sawm inri nizan khan Lungsen khaw chhungah Lungsen to Lunglei service Maxi cab chu ah Lunglei atanga rawn haw tawh hnuin a tlan liam a kawng thlangah hmarawh chu van neih thlak takin nunna chan leh hliamna tuar te an awm lo va. Heti lai tlan liamna hmun hi Lungsen hmar veng Isua Kohhran biakin panna kawng a ni a, biakin panna kawng hrulah chiah hian thlan mual panna kawng a awm ve leh bawk a ni. Tichuan heti lai hmunah hian tun hi a tum hnih thlenna a ni tawh a, accident a hmain Lunglei pick up a che sual tawh bawk a, tiang chiah hian a tlan liam tawh bawk a, kan channel ah kan rawn dah tawh kha. Tichuan heti laiah hian sawi ve duh ka neih chu tihian an han tlan liam a, hei hi engvang nge enge a chhan kan hre lo va, kawng a nal viau nge tunlaiin ruahtui a tla tam em em a, kawngin a zir lo va, kawng a nal viau nge ni anga a motor ina a zir lo nge enge a chhan kha hriat a ni lo, a enga pawh chu lo ni ta sela ih a tlan liamna takah hianin eng emaw zawnga khawtlang hruaitute leh VC te ina heti lai hmun hi an en fel a, a siam dan an ngaihtuah ngei hi a duhawm hle mai a. Tihianin chhiatna lian tham thleng lo mah sela nakin zela eng nge thleng ang hei ai lian tham hi nunna chan hial theihna thil te pawh a thleng lo ang tih sawi theih lo va chuvang chuan heti lai kawng kual lai tak mai an tlan liam zel theihna chhanah hian daidana tha tak mai siam ni se lungte emaw eng emaw a sang ang zawng leh a motor tlan liam tur dal tur hian ah eng nge an ngaihtuahna te lo seng sela ih daidanna tha tak siam turin khawtlang hruaitu te leh VC te pawh kan channel kal tlang hian ka ngen a ni tichuan video hi a bul atanga tawp thleng a min lo thlir sak turin kan sawm cheu a. A tlan liam na hmun atanga an hmuh chhuah dan te video famkim tunah i lo thlir ho ang ule. Bjp ka peih vang. Nia hei keini ho hi chu kha a dik loh kha lo chelh tha lo. Kha la tawp rawh lak leh daih mai. Ka duh mai ta. Thil phurh hi chu rit vak lo ang motor ke pakhat a nia sachek cushion te pawh a zang a tiraw rit vak chu ni lo mahni te pawh chuan a hur ve hle helai kawtah hi chu maw alu te a tla hmasa ho vai ho kha vawiin tla tawh lo aw hei tunlai ve hi a biak a bawk hi. A hliam theih thei vei khat te chu hnim chhan a motor bike an hmang kha kha mizo an nia tih mi te kha chu maw mizo an nia in chawi ta hnim chhan a bike an nawr thlak daih ta aw vai pawh pawh kha bungrua phurh an nia. Vai motor kha vai motor kha chu hemi a ke hnung lam thil vel hi nia chuan hena bike thil chu kha chu hetah control hi thleng a hei hi la thlang ber. Ni e. Ui lo accident ve Market thla thla rawh Aw lo kap ta che u lung khan ui kei pawh kan inham nasa inkhawm na nen kha kha ui a va nak lo la call rih suh kan la en hei a pawt khawngaih aw hei hetah siamha motor a tla thla a biakin kawtah khan lo phei rawh i hre ve na nge a hma motor tlakna ah khan J C B in a pawt ui mi zawng zawng an awm a lawk tia lo la hre ve leh vek nge Ui ngaihna hi a awm lo kan pa pawhin tel rawn lang tlat lo kha lo niang lo call rih suh i Nem chu aw nem chu aw in ka thang in ka thang nia A kal phawt angai ang mama chu.